Pasaltha Vawmsata bungsom pakhatna ziak tu ms Hrawte Riângvawn Hrai choi samul pha thajing boruak chu sikpui boruak lapol phachi alo ma se avot var toa ma se chu ti rualin chulai ngopui chunga Pasaltha rualte ero anti tura wang chuan vot ti man an ni tlat lovani vot ti anekin thlanfi min abual trak loma karlova in beinara thlak tak thlengin thisen aluang don tlatani khaile nauteu engpo ni se kan u naute chinla chiang taka hriat thei ani tak silova chuan ti hian kholama kan let le wanganga lal hnena thilom ziate kan han soiphot mayanga thatharin kan be thale niang chu tiru ikal thuai zo kang umiang ti pain Pasaltha lalboi chu tho thurin akal ngal vuta anaute ho point an ho tu pa chu rang takin an zui ve ngal zata chuti lai mekin Vawmsata te po an in ring pan to hle mai an mi chan te lo kal na lam tur chu an thlir thapa Pasaltha lalboi le akoi te panga point tu na chuan Vawmsata te om na lai chu an ron dai lu tran mek toa an ma a thi na in amua kani ti reng an hresilo emo soin an ti mam hloma an unau te pani bodan mol chu makan ti in an rin dan an soina save hle ani nie ar thor khuwa te hi an chevela an mani han khingam tu nei lo kha an ni boka hetianga be hi an to kang ti an ring pha khau lo an Pasaltha rualtela keikani in tingam thiau kha an ni awangin lalhen ko khu po hi aro pui hle rengani chu tiang te ni awang chuan an thlen chin a hriat hle renga raman la duai ani deuh bermai an do khua apiang tela chia khua an siam mi zela second lal thang lura khua ngei po an chia khua an siam nge ni kha chu tiang taka an chevel khua telaka ro pui le huai sen an ni awang hian lu sei lal tlang shana om te po in lal hen kho khup hi an hre hle towa be an to velo nan an in ral ring hlom hle rengani lal thang lu rangei po in sei halal pa hna an puina dil po khan keini po kan khu hi ven ve tho kan ngai sia nangni le zel chu kan kep theilo chewani mani khua theu hi ven him itum mayangu ti in alo chang ani kha ma se tuna chuan huna dang lamta thang tharmi kol sen le rorum takan lo chuak ve zela chung zinga chuan lu seilal dar khu ma Pasaltha vom tuka fapa thin phut ei po la nei chin ngai lo palian tak tia soitur ni lem lo ma se pate tia han soi chi la ni chuang si lo mel ana zuam om tak rialam lek ma se han bel chiana aloni takhi ti tur chi vun ngo lam mai tlang thang reng tak om pharlai hlap kong fek rat si mel phul ovamal pui vong thatak Vawmsata te an lo chuak ve ta boka tuna chuan ar thlor khuwa te chuan king ngam tu le beilet ngam tu an nei ve don ta ani vai bel pak tual chunga hoival val pain Pasaltha lalboi chuan hnunga dola Pasaltha na rana ni lo ti hriat takin a che dik thlap maya anauten engan ngai tu lo lain ani chuan chakle thlang chu amel ton zaka kan naute chu an nu om mu tu rawang le tak maya ti nuwa pain an khu deuh khara anom na kon rai lai an pel fel chia kong chho deuh iu eu an kai don chia tia chuan Pasaltha lalboi chu athil ra pial palin ato thuta zot maya ma se chuero atana van nei na ani loisi Pasaltha lalboi atluk rual chuan an hnunglama tangin silai aron puak tadur maile silaya pu rual chuan Pasaltha lalboi ma chi akal akoi te zinga pakhat chupai ang thlorin leichara chuan a hlom ngal topa chuti rual chuan an malam kong chaka tang hian silai aron puak le dota
masabera kalpa chu ahlom le ngal noka chu vele pasaltha lalboi chu aw ngal that thatin anaute pathum chu thanglama lum thangal tur chuan antia ani po rang takin thanglama chuan alum thangal thuaya chuta silai voini han puak rual le de thatin an ho tu pa liam thak lo na lama liam thak tum pani te chu an hlom le ngal tola pakhatero ahim man tatlat an ho tu pa liam thak na lama chuan rang takin alim thangal puata pasaltha lalboi po be seilo takmaya chutia be an han tok tathut mai chu aham hai ve ang reng hle a ma se pasaltha naran mai ani lo na chu lo lang ngal thuain aliam thak na kora chuan chak zeta tlan thangal purin an mani heron be tu te chu engtine motaka chan let ve nge chu atum ru hle ni helama hian panhian liam tha e thianteu rang taka kan bo zui thuai angai don ani ti deuh that pa hian Vawmsata chu aom na tanga zuang chuakin lalboi te liam thak na kora chuan alim thlave ngal puata lalboi koi te zingami pakhat an ho tu pa zuya thanglama tlan liam tur lai tak chu man vuain chak zetina thangal buana chutia thian pa an mi beite liam thak na alim thak tak puata chuan buala poin rang takin an zui ve ngal thuaya an thian te pani in an mi bei tlan chuak ta te an zui ta ka chuan to na le lu ta po an silai akin chemtum nen man mo tak chuan an thian te omna lampanin an tlan thlave ngal buana an thian te liam thak na kor an thleng thla trep tia atira an omna lama tang chuan silai aron puak dura lu ta chu ek ngal thotin an thlang kora chuan alum thangal buana tona chu han aw thatin thian palut i thaim ti pain lu ta lum thak na lam chu apan ngal ruaka amal veila mangen mulu na wang chuan che hlei thei to hek lo le alum thak na top korlung pui ngeng chuan pilpheng phung chung le thisan koi zui chung hian lu ta chu athu zoi nuanga thiana minron dai risu phim khuro ke chu engpo to kila poilo khami sing phiang sen ngen mu kha idong ve pal hlau dang e lu ta chuan an ti deuh thata to na chuan a thian pa thu soi chu she om poin alang tlat lo a thian pa lam chu apan ngal buana thian pa local risu phim khuro se chil deuh nak chung hian lu ta chuan an ti le tuara to na po handing datin an ma thing chu an phen ngal vata chuti rual chi chuan an chaklama tang chuan silai heron puak le dotin to na chu afu teu ther hle mai a in phen na khuang thli chu akhem ngal soka ma se chu chengrang aw o chuan mi se helle lulul thin lung akai tho jok tatlat mai shap tak chuan khatin ral sailo khan ngam le ngam chu han in sat sokila tinia atlom jok lung phora kan tianing chu to na chuan a om naram khok rum khop chuan anti tuara mi pai ni ngai chuan email ngai sailo tak kharon lan ta che lu sei walte hi nang ni ho la ka hian kan tlan chengai lo ti paina silai chu an so zota khale ti pain silai rik na lama chuan an rin ka ve ngal tota to na te om na lam zo na silai voi ni ngot mayan puatak dura chuan Vawmsata ngai tu na po adang tazar maile lau thon na lian tak chuan ron tham ngalin to na le lu ta chu angai tu ta hle maya karlova an tlan liam na kor ruam atangin silai apuak le dot mai box inen chuwa chapa thin rim in sho sa thom chu fialo ruain a shephak vuai boka angai tu na chu abuai rutak zat to ni chuta Vawmsata chu handing chatin achak lam mual chu an thlek vunga chuti lain buala po aron thleng thave chi aboka buala kan thian te kha kan ngai tuaran an ngai don ani kan mi pa kha kora hian atlan tha zela film khur takin lo zui zela chu a hlek suang che kan ron fin le thuayang che tu na ri chuan kan thian te ngai vena ka kal angai ani thila fel lo thei tat mai silai ring na zon kha adik tat lo ti pain Amazon to na te om na muala chuan aduk chho ngal pura
buala po Pasaltha lalboi koi te zinga pakhat zui tur chuan atlan liam ve ngal thuaya chuti lai mekin arthur Pasaltha lalboi chuan athang koralu sei Pasaltha pani tom te chu atum haulo ti hriat takin ave nai hriu hriawa hun rem changa mu vele aka le top tumin asilai chengkaw sa chuan anai phei shat zela korkhok rum khopalu sei Pasaltha an mani beitu te zinga mi pakhat in ro saku ku mai chu a hre chiang hle ni ma se Pasaltha lung mol takle ton hriat nei lo ani tlat lova chon let ve ngot chi ani lo ti chu a chiang hle dam kho chua du ni chuan doi zep din huna din po angai ani ti hria in chu lu sei Pasaltha in ro sa thom chu anu isuk suka idu tokin han in ro sa takro kangen mu idon tika chuan khati khan iaw le to ngai lo topang ti nan phun deuh supa i thian pa po khakada thalo lo don ani ti pain a om na thlang lungpui phen a chuan awak lut le ngal thuaya chuti lain Vawmsata po in tona te om na mual tlang zol chu thleng to in thom dim tak chuan tona te om na lam chu apan thlangal hriu hriawa tona te om na a thlen chuan an lo om ta hau lo uluk taka thlang lam chu han thlek dekin arin ang nge chuan ral ho te pahnih tlan thlak na kor lampan nu chu amuta thom dim takin apan thlangal hriu hriawa chuti lain lu ta po theile theilovin thlang lampanga chuan atol thlave zela engtika nge silaya puale anga chu silai puak chuan tu tak ron tumang moti chu angai tu rawa kei ka himlo ani poin ka thian te tal an him chuan a tha e ti sap pa in athanga lungpui phen tum chuan then chak chuin a tol thlave heta a hliam atang chuan thisen a chuak nem hle mai boka thisen chuang na salu tuka wang chuan avai de uriu to mai bok to na lam chu theile theilovin an hoi pheya to na po ain ring pan hle mai chet son ngam na chi ani to lo awangin a om na thing phe na tang chuan chakle thlang chu uluk takin amelton zaka thil cha zau chu mu maya tum lo hle ni atiran om na mual nak pek kor nai deuh hlek tlema thlang lam deuh hrat si luta ta na mu theilo tur chi atang hian nang kha cha to hlek su i chale ni vai zongin ka kap ngal don cheni tuna rang takin isilai kha pai tharo ti thom lo chuak phuta chuan to na chu adingil ngal ota i chale ni vai zongin ka silai hi puang nge yang nangalu sei ngum khak mai vawzam mi kanilove Pasaltha lalboi chuan anti thop sata chu arthur Pasaltha tong chu zoi viu ma se to na tan chuan afia tok hle ani ole i thuang chuan ka silai chu ka da thla e ti paina silai chu le ya anda thariai ya mi pa chu chem tum nen kanin ma chon don lovem ni ingamani chuan local ta che to na chuan an tilet ve sala ngoiro chu tu na soi hun ani lo mi in ring lo lai be ngam tok le ka huai sen in ni kha theta che chu tianga chem pui ne na in be ngam si chu atir khan min lo ma chon ta che u khoya nge ka sahliam i thian pa kha om ti pain lalboi chuan film khur takin anai phei hriawa e khai thiana nga nge khate kun ta kut mai ni thata khan omro chutia ni lo zongin pial rali nai thiale lululi chuani vai zongin len lungwal rang savom hian i thluak kha kap dar vek don ani ti thom lo chuak phuta chuan arthur Pasaltha lalboi chu ading nga chata isilai khai da thadon nge ka kap ngal mai jok don se o chuan a ron ti thop le sat ta ka chuan Pasaltha ton hriat nga tak lalboi po abuai phatak toni ni e Pasaltha rum le ton hriat nga tak po ni ma se Pasaltha lalboi hi abuai lo thei lo tlat toni a chan chu tu na ama silai ne na ron vawmek tu ming hi avoi khat hriat na ani tlat lo sekon khua sia khonakal an Pasaltha chuan vor lian za thang le a koi te som rual zat tukzal tu ming ngei kha ani tlatani sang savomatia od za thangin mengbial pap chung le ba deuh ni ei chunga
lal hen kho khu bula asoi pa nge kha anung loka ading mek chu ni sia Pasaltha ro rum takpo ni ma se a aya huaile mingcher nem zok lian zathang me tukzal tu hu hang chu a zo lo deuh nge ni don a thawa ron manin akhu rutader der maile helu sei Pasaltha sang savoma anti buluk zia le rap thak zia hi a rechiang mani ot zathang soi manga annaw te ruang po mu tlak omlo hial khopin a soi sa ti ta chu a rechuak uai to mai ani chutiang tak chuan zam ruviau ma se khoro pui Pasaltha te zinga chiartel ani ve tlat na chuan huai sen na ron pethar le in nunglam chu an hoile ta a mingalo riat chian em a melero alam hu ngai haulo lu sei Pasaltha huai sen le hlau nei lo buluk zat mai sang savoma anti nge mai chuan silai tin ko wa chung le amit mulian takalo mel kuo chung hian alo then khum tho maya Pasaltha lal boy chu ameng deuh ko ka hei himo lu sei Pasaltha kol rong sang savoma anti chu atiru rau rava arin dan chuan Pasaltha melbum ro takle palian sak phiar fat mai han en ngot po a Pasaltha ani riat ngoi mel aputarin veinen abei sei lo lam dai mel aputa mai chuan abara khai hle ani Pasaltha isilai kha tu na da tharo ani lo zongin ka soyang khan ka ti redon haulovania Vawmsata anti le sup chuan lalboy chu han nui lui deuh sakin naupang iduang chuan ni ro se ma se Pasaltha ini angin kadu chu min ti hlotlin sak ve ka put tlatani ti paina silai chu anda thariai riaya Pasaltha engei du chu nia han soi ta po che karil rem zong te ni ngai chuan iduang tak chuan kan ti niang chu mengbial pup chung hian Vawmsata chuan anti hluka ani chuan mi pa takin he kan buaina hi chemtum nen kan soi fela niang chu ne na ka changa ni chuan I thian te hi tha takin in kholama an ho anga ma se ilu ero an hon theilowang ne na ka chang lo ani ero chuan kan lu hi in lavek don nia lalboy chuan an tia akhai Pasaltha idu danang chuan ni ro se ani chuan kalro kan thlang kora khuan kan ching fela ning chu ti pain korlam chu an mel vuta chutia an thian pa le an mi be te zinga an ho tu pa ber an lampana an ron in zui thak ta ka chuan tona po lu tangai ventur chuan a phei ngal thuaya lu sei nau pang phim khur le angche lal hen kho khup Pasaltha lal boy ma hian lu sei Pasaltha tam tak an lo tlom to thina nia keimin be tur hi chuan tranilak le angai don ani lal boy chuan achem vilik zau pa hian antia ole Pasaltha chutia ni chuan kalo inrin le angai don ani chu I khovel chon hnulam toa tiang ang thil in tong tamai hi poi ka ti pui hle mai che thate te khan kholama ho mai la thatur hiania ma se poi love kan kho sala ma inaw te lu po an khuwa har lo dewang chu Vawmsata chuan an ti deuh sapa amit mengero ameng lian le to hle ani Vawmsata thu soi chuan Pasaltha po ke kani in ti ve ngat lalboy chel chu aziat ta hle mai khale naw cha hai lo in ring ro ti that pai na chem chu an vai dok ngal zoka Vawmsata chu ip zok pa hian azuang son ngal dora chu vele lalboy chuan achem chu an vai let le ngal zoka Vawmsata po rang lutuka han vir zokin le a chuan a bok ngal thopa rang lutukin lalboy nunglama chuan alum phei ngal zata lalboy po rang taka in her ngal zokin Vawmsata lam chu a hoile ngal thuaya khatia rang lutuka Vawmsata lum phei ta khan alum phei na lama kutum tia vel lunga hian anak aso pal tatlat mai thoka har sat ti tlat to maya ami be pala chuan chu hun rem chang chu in dim bak sak lo hian avai buan to maya Vawmsata meu po atal buai ti tlat to maya ukdeu thut chungin lalboy chem chu alo dang ve zela tona le lu ta point an thian pa om dan chu adik chi lovani ti chu an tha thiam thuaya an be dong ru hle toni achem vai lai chu han top thutin hiao
kan lu sei Pasaltha chu an soi ang mana sa chu iloni phiang sen lo hi le ti su pain lalboi chuan Vawmsata chu an mel runa adar le malpui hliam atanga thisen tharlam tak luanglum pap pap chumel zok pa hian Pasaltha kan lati don chawalom heite chu aite chin na mai ani hi chet ka tho ve ti ka chuan ka hla thlem don hau lo che ni o mengbial pup chung hian Vawmsata chuan an ti deuh supa hetia Pasaltha lalboi an chol det hi Vawmsata tan chuan ava hlu tak em atana in siam thatna le thok lak na hun tha ani miu ani hei hi Arthur Pasaltha hian hrechiang ngat se zong chol lovina beizui mol nge yang le anak lunga so na lai chu han tuai deuh vatin Vawmsata chu an in siam tha deuh sata khaile Pasaltha athon hi na chu han tran le tong miang Vawmsata nan ti sup chuan niang miang ti pa in lalboi chuan achem hriam baklar mai chu an vai le ngal puata che chuala tum to lo ti hriat takin Vawmsata chu rang takalo kun niam zavin lalboi nunglamalum pheile zok pa chuan achem chu an vai ngal zoka chem hriam takin ti sa asa fu rino chak rual chuan Pasaltha lalboi chu ek thotin abai ngal chona akeding lam kai za thachat thota wang chuan akele lambak amang thei ta hau lo athin rim hle ani ti hriat takin an tong chuan a phun bula Vawmsata ero azengai chuale to in mengbial pup chungin arum le mut to maya Pasaltha teng hneng pa kasa sombar non cheni ti pain achem chu avai lew zok to maya kele lam chor thei to lo Pasaltha lalboi tan chuan ti ngai na wang ta thei to pin lo in dang ve bok ma se ama be tu hi a aya Pasaltha ming cher zok lian zathang lukhai tu kha ani tlatani kha keima sang savoma kaninga ye Pasaltha nai sai lo pa lo in dang ro ti pain achem chu an vai dok le puata chuero zong Arthur Pasaltha lalboi tan chuan dan sen ani talo ril bonuai chungin le a chuan a thing ngal ropa theilo Vawmsata chumel trok in atlutariai mai chuan tia chil chak phur pa hian Vawmsata chuan a shok chu azai sak ngal bora lalboi po thisen chik puat chungin ake aleng uya pial rala kai ta der mai ani chuta lalboi lu chu thisen far tluk chunga kain a thian te pani om na lam chu pan ngal thuaya thiana kan min nai sai lo pa kha na lo hliam man che ni mo lungai hausu engti ni om lawang mi doi zep ngen mu awang mai maya len lung Pasaltha huai sen hi tlusop mai turi ni love ti pain lu ta hliam chu an thlek vunga lu ta po han then deuh sakin e khai thian deuh min ngai tu hau suang cheu engtin kaum love heng te mai chu eng thamani lo hi ti inan in siam tha sata ma selum thlang na wang le amal hliama thisen chuang na salutu ka wang chuan a chaw deuh riau to ani ti chu Vawmsata chuan a hrethiam ngal thuaya engpo ni se thian deuh rang taka kan chet thuaya ngai don ani kan khotlai lu tuk zongin hei aya buai na lian zok hi kan tong thei tlatani ti pain lu ta chu tho tumin an in beng kang deuh uaya e khai thiana che su khai kha ihliama tang khan thisen ala chuak rangani khamo kha kan ti top vat lo zongin a thalo hle turania Vawmsata chuan mengbial pup chung hian an ti deuh supa nia thiana nga nge khatia kalmai tum I thian te kanom hi lungai hausu atula ni le kan wang khua kan pothleng thak mai che niang chu khoi nge kan po nga lo long che ti pa in to na chuan apuan ven chu an siam thasat sata khai thiana chu tiang em chu ngai lo ve ti in lu ta chu alo tang ve tlata thiana tang lo mai ro hetia kan in nor buai chung hian buai na sa zokin min nang hlau dange Vawmsata na lo ti ve khau ta ka chuan lu ta po tang zui du to lovin kong lama to na chuan apo chhota a chuti lai me kin buala po ami pa chu sak taka zui ve zelin ami pa chu kho chung lam panin atlan zelani ti po achiang hle
kho chunga lu ma nge ya phak tum chuan atlan duk pura ma se mi pa hi thi tha tak me vatlan ani ba ka ramchin shezok kha ani miawa atum angina phathei mai tlat lovani Vawmsata te po atira an in be na mun tlang zol an thlen chuan an mi tha te lu chu an lak sak ngal zunga an ruang ero kong thanga an the thaloma kan thiana churin ai taka thang rei tak phian chuni ka ngai lam po thalo lek to mai akati to na chuan thlang lam thlir vung pa hian an ti chuara chuti lai takin Vawmsata ram nim dam doi zong po aron thleng ve chia akhai kan thiana hela ron thleng na nge to na han mel zuk pa hian an ti supa nia hei ala ron thleng lo chu ni hi duai na thang rei phian to mai a kan ngai ven chu ngai do na ni to na chuan a lo ti ve thuaya eng po ni se thiana hi han buai pui phot mai la ti pain Vawmsata chuan aram nim dam doi ken chunuai som nokin lu ta hliama chuan an hnoi ngal mola e khai thiana hei iwan nei hle mai aru khoi chelo chiani mele ngen mu po tang lo ani hi hei imal pui tha po chelo chin atlang ani hi ti pain lu ta hliam chu an mel vunga adiar chu han pot thler kokin lu ta hliam chu an tuam sak ngal zunga hei inung jang le idar vel hi chu ilum thlang nai ti pal vel ani don hi choi ti tui tok le kani hi mo ti pa nui ki ko vun chung hian lu ta chu an mel zuka nia thian teu min ngai tu lu tukani thisen ka hlo nem dewa ti mai ania ti lova chuan na ka nei love kan thiana khangai tu ngai zo kani lu ta nan ti chuan Vawmsata chu han ngoi de wangin eng po ni se vai bel beng ni zuk zo hun om vel thleng han ngai chang le phot mai la chuta lo lakir ta lo ani le kan ngai ven aniang chu eng po ni se helaya omreng hi afu don lova kan pia muala son kan in son phei don em niang Vawmsata nan ti sup chuan ni e ti in an pia mual atira Pasaltha lalboi te thom an hriat na lama khan an in son phei ta kan thiana mai chu phak ta lo ani le ron du tok mai se thatur kan in sa seng thuai lo zongin kan buayang ti po ol zate ni ta kong dom me vin to na chuan an ti deuh chara ani chuan thiana thei angin lu ta hi lo chom ta la keman kan thiana chu kan ngai ven ange ti pain Vawmsata chu tho thara chuti lai tak chuan ral ho te ne na an in be na mun zon vela tang chuan han kuk rai thom an theta chule kan thiana ni to nge yang ti su pain Vawmsata chu an hoi zuka ti khan lo omula kawa chian ange ti paina kal ngal vuta thiana kan mi hring phiang sena chu ka phak ta lovani kho chung lampanin atlan zel mai boxia ka zui du ta lovani keni zo khirang taka kan in sa senga ngai don ani buala chuan in thlathun mel deuh tak hian anti thop sata ani chuan kan man mo ngai ani chu tiro kan thian te lama phei thuai te ang ti pain Vawmsata chu akal ngal vuta buala chuan rang takin azui ve ngal thuaya an thian te omna an thlen chuan buala chuan thil om zia an soi zara bualan thil om zia an soi ta ka chuan an man mo tlang ta hle mai thil thlen dan tur chu Vawmsata chuan a hre thiam kur to aruk tak chuan an man mo ru to tak zetani ma se an thian pa in hliam atur to miusia a buai ruk na chu a thian te mu ero ti lan atum hau lo thum khaile kan heti ta ka chuan kan thian a zon na tur hlang han siam zungila kal kan siam thuai anga ye ti pain Vawmsata chuan abula mal chu an san ngal zunga thian teu buai lu tuk du su zon ngai lovin kakal thei mayang lu tanan ti chuan ngoi mai te katia bai chung khan ni tlawan vuai po in voina sekon khuwa po kan dai lut man don em ni kan tiang ang hian om mai ro Vawmsata chuan an lo ti hluka lu ta po in nial buai du talovin atana athian te in pek nana sat zia chungai tu awangin alom hlea an ma engin nge muak don ti po an la hriat lo chung po
a thian ten thlamuan hmel taka an la bereng thei mai te a cheber po tok se tlan chiat san an tum lo zia te an riat chian meu chuan loma wangin a hnuka ul theu mai reng ani an thian pa zon na tur an siam zo chuan an thian pa zon chung chuan man mo takin sekon lampanin kalan siam ta chuti lai mekin buala mi pa poin khua chu adai lu to man mo takin lal in lam apan ngal wang wanga lalina chun tlan lun ngal rokin thilom zia chu an soi ngal zung zunga chuti lai vel chu tuk thuan bar hun lai vel ani awangin mualkil upa te po lal ina chuan an lo om lova thilom zia lal hen kho khupin an thezat mai zong a thin rim chuan vai bel don a se ke rap to maya rang taka a upa te le Pasaltha te ko ngal turin a fa te chu atirliam ngal thuaya a upa te le Pasaltha te poin man mo bak leng in lal in chu an ron chuang kai ngal sapa karlova tlang au pa haupu apo lal ina chuan aron lut ve ngal boka lalpa eng thil nge ni tangai chutiang taka thu man mo thak chuni upa pakhat chuan antia eng po ni se haupu voina tu ma fe lo tur nau pang po da ya va lo tur ti thu hi tu na vaw ngal to en kho khup chuan antiram de muka ole lalpa ti in tlang au pa haupu achu a chuak ngala tuna chuan thil eng ki ma chiang te kele ka pua fa pa ta thian dun chu sapui khoi ni lovin ral ku tur nge yan ni lu sei Pasaltha sang savomale a thian te che thona ni ngat mai tuna hian rang takin kan zui ngal tur ani lal hen kho khup chuan an ti chang fala chutia an lalpa in an Pasaltha lian zathang le a koi te ho lu khai tu lu sei Pasaltha sang savoma ming an soilan ta ka chuan mualkil upa te chu an phok na satamaya lalpa chu eng tin nge nei thei helai tlang thleng hi an lo kai tina niang mo upa pakhat chuan an ti ba deuh ni aya niamole kai phiang senang chu kha Pasaltha lal boy koi te zinga mi kan tlang wala khana lo soi zo chia kha an ni po an lo be ni om kha ani chau khadam chu ka ni mel lal hen kho khup chuan an ti deuh luka kan lu sei lu bo kho mai chu tiang ta chuan mo che tan ron thongam ni arthur lal hen kho khup Pasaltha te hi enge kan ni a shedon khop mai keman ka ma chon don ani ti pa in Pasaltha lam suak chuan avai bel don chu an se ke rapa lalpa tuna rang taka kan zui ngal angai don ani chu kan lu sei ngum kha kho mai chu in ma chona min be ngam si lo hi rol ralin ka che eten ti veimo tin Pasaltha lam suak thin rim chu chuata chuana vei thur to maya ojathang rang takin kan tlangwal te han khom thuero ti that pa hian ojathang chu an chuk mel de uruna ole kulam suak ti pa ojathang chu tho tharin lal in chu achu asan zui ngal vata ka Pasaltha kan lu sei ngum kha kho chu pakhat ma zu hau suang cheu an luin ka nen aron thleng ngai turani kan Pasaltha lal boile a koi te ruang po ron hon vekang cheu lal hen kho khup chuan an ti lunga an khotlang bo ruwa ka wang chuan thamuang thin thi dia ya hun le ni tam lo mang to arthur khotlang chu an ral khel ru hle to lal thu chuangin tu ma fenom lova nau pangpo mani ina an in khung thap mai ani an khopa ka pua fa pale a thian pa te chin ngai changa kal an Pasaltha lal boile a koi te panga chu an Pasaltha lian zathang le a koi te lu khai tu lu sei Pasaltha sang savoman alo be ni ti an riat phei chuan an muang lo tak zet to ni lau thon na lian takin thamin lu sei Pasaltha rova takhian engtika tak an wang khua hi ron lu chilang moti chu an ngai tu na lua lian tu ber ani to ni fere san hun vel a han ni meu chuan Vawmsata te poin an thleng thui to hlea arthur le sekon in ri na lui kama chuan vai bel zuk te siamin mongan han hung ria
kan mel ho chu min ron zui don talo em niang le tun china chuan an thom chu kan la ri lo chu ani phot maya min zui talo ani le kan van ne ya nga ila eng po ni se kon ram wal chin chung hi handai lut phot mai la a tha nge to na chuan vai bel pak tual chung hian anti chuara nia tun china chuan eng thom ma kan la ri lo chu ni hi ma se ngai thata ka omna chi chu ala ni lo to pang le buala chuan an lo ti ve supa Vawmsata ero eng soi lovin a hoi kual zak renga a fim kur hle ani chuti lai mekin arthlor valrual te po an ho tu pa Pasaltha lam su khovin an unaw te chunga hriam lek tu lusei Pasaltha Vawmsata le a thian te ho lukhai tumin an zui ve mek boka tuna chuan suanglon ngo chung dai lut to in an thian te ho Vawmsata ten an be na mun chu an thleng der to an thian te lu nei lo valet ngat mai an han muzet zong an thin rim tlang hle ti hriat takin an in ro saku ku khloma tlangwal zarual deuh thaw thin rim han in ro sa thom chu suanglon ngo pui chuan adol lowang ti po hlau om takani an thian te chunga hriam lek tu lusei Pasaltha te chunga chuan za ngai na lan ti ran tum lo hle ole eng po ni se kan unaw te ruang hi mi som ni velin kholama lo han ho pui le ta ula midang zongin ka hovin kan lusei ngum kha kho chu kan zui ngalang tuna che ngal ro naw teu kan muan lutuk zongin nakin kan pha khar lutuk dange kan hriat chian ram chunga nge kan pha nge turani an ram hriat chian chin an thleng man ani zongin keini tan apoi viu the ania ti pain Pasaltha lam suak chu atho thura tirule nauteu ti pain akal ngal vuta an thian te ruang kholama ho pui lo tur zong chuan an ho tu pa chu an zui ngal sapa Vawmsata te po tuna chuan ram ri lui kanin sekon ram wal chin chunga an der to enge mo chen an kal le nu ni po awan lai zol dor to ang tia chuan an kal lama an chol na mun ngokon zol rai dup mai chu an thleng le ta e khai thian teu kan thleng hla to hle mai heta tang chuan sekon khuwa kha rei kalani to lovin ka hretlat chol lova kan kalzel chuan lo sul ho hun bora chuan kot chua kan thlen mai karing to ma se kho chungero kan lu arem to theu don lovani Vawmsata nan ti sup chuan nie kho chung kan lu zongin kan naw sekon hovin an tur lutuk dange to na chuan a lo ti ve supa nia kalzel phot mai angu kho chung lut lovin daya kan hel mai aniang chu Vawmsatan an ti le ta ka chuan kalan siam le ta ngala an thian pa hliam tuar zon chunga kal khan ni boka an kal lam angero chuan an chak thei talovani arthlor Pasaltha rual te ero phubalak cha ka tui hal ti taka an kal duk pur maya a thlen pon thleng hla hle to ani Vawmsata te nen an in kar po ain hlat to lo hlea an hriat chian ram chung nge ya phak tum tlat kha an ni poka vai bel beng khat zuk chung ringot po an ho tu pa lam suak hian chol arem ti tlat lovani chutiang bokin Vawmsata te po an man mo hle maya arthlor valrual te hian asiruk la an ron be ani ngat zongin an buai hle don ani ti chu an hre thiam tlang hle ani an omna mual herliama an pia mual an lu pheile don lai tak chuan an hnung lama mihring han khu deuh khar thom chu Vawmsata beng thazet chuan a hre tatlat mai Vawmsata chu han ding datin I hile kan hnung maya son khu thom ka hre tlat mai thian teu kalzel na chian ni don tlat lo mai eng tika emo min ron nang ching ngei done ti pain silai chu an lek ngal chata thiana eng ti han ti chi nge ni don phok deuh takhian to na chuan an ti sapa thiana tuna chuan eng ma soilok thei ka nei talo thi le dam kara leng kan ni ta kan ni chu kan ni to mai aniang chu Vawmsata chuan an ti supa ani chuan khoya emo kan big bori angai don ani bualan an lo ti ve zau ta ka chuan thian teu
chu ti ani chuan kein helaya hian kalo ti buayanga enge mo chen chu kalo chel thei karinga chumi chung chuan thui fe in thleng man nge yang lu ta chuan an tia meng bial pup chunga lu ta hanmel ku chung hian chu tiang chu soi to hlek su thiana pakhat ma hian nun kan chan tur ani lo len lunglal dar khu ma Pasaltha te hi enge kan ni kan hmu tir don ani Vawmsata chuan nui sup pa hian an ti supa hemi truma Vawmsatan laldar khu ma Pasaltha tia ain chal na chan chu an lalpa dik tak len lung kho hluya an lalpa khania soitong khan an lalpa dar khu male anu puile afapa te pani chu triau ral poi lal pani zapau lian le rone kate kuta athon liam ta kha ania an lalpa dar khu ma aom tak lova chuan an mual kil upa thangkula hovin khotharan kai ngot kha ania khotharan kai nu in an mual kil upa thangkula hian an lalpa ai a o mai chawania kan hriat pol lo tura nga yang thianteu thutam soiman kan nilo rang taka kan in sa seng thuaya ye khilai kan chaklung pui phena khian lu chho thuayang ukhai ti pain Vawmsata chuan a thian te chu an mel kuwa man mo takin an chak tlang zol thlen chho ma lungpui phen tur chuan an lu chho ta ngal vata Vawmsata chu rang takalet le ngal thuain an hnu te chu an thup ngal zung zunga chuta rang takin a thian te omna lama chuan atlan chho le ngal thuaya Vawmsata ten an chak lungpui an phen fel chi atia chuan arthor Pasaltha rual te poin an omna zon chu an ron thleng chop chil ngal mai boka an thin rim hle ti hriat takin an tong chuan an phun bul hloma kan lu sei ngum kha kho mai chu an wachak par vele ker tuya mong khong zot chungin an tlan chian i nge don hi mai chuan koilai po thleng ro se kan zui ngarang pakhat madamin kan chu tur ani lo an lu sei pui se kon phiang sen ho hian an lo humani vai zongin an khuwa kan hal ngalang lam suak chuan an tilung lunga nauteu kal zel photang ule an ti le ta ka chuan se kon lam panin kal chu an siam le ta hloma arthor Pasaltha rualte an liam ta ka chuan Vawmsata chu han thodeu hakin avateu ther vele an ti deu supa tiang ani chuan kongpa nga ya kalchi ani to don lova ram hnuaya tanga engtinemo kan tiangai don ani tona chuan alo ti ve sap boka sekon ho te chuan an vatur le na sadon em lutan an ti ve khau ta ka chuan Vawmsata chuan ding hluaya ekhai thian paluta soikha kalo ngai tu phau lo mai ani don take sekon unau te chuan an tur le hle don ani keimani awanga kan unau ten an tor ngot mai chu thil dik ber po ni lo chuan ti dan ka hria kanom na tang hian marlam kan pan hret zelanga sekon kho chung lut lovin kan her liamang heng ho phiang sen be tur hian kan thok thaleang tunari chuan kan thiana hi mun him lama kan da thatri phot anga ye Vawmsata nan ti sup ta ka chuan man mo takin an mazon rama chuan sekon daya chua tumin kalan siam le ta a chun zom zel tur